Dam leh tlang khatah Bungngana ziaktu V Zothansanga, Amos-a pa. Mang China te an khua Lungler chhantum ho pawh an dawk chak per per bawk. Lo sul haw hun chhovah chuan Lungler thlawhhma peng thlang zawk Puk hawlh mualah chuan ding zawkin Lungler pasaltha Dawnkima chuan, Le, mipa dik tak lan chhuahna hun a ni dawn ta. Mipa chuan dam rei vak kan tum tur a ni lo. Kan hmaah hian thihna in ka a lo ang dawn a, pial ral pan pawh a tul ang. Mahse mipa fa chuan kan dam chhan kan khua leh tui chhan him nan phur takin he thihna thla zarna hmun hi kan pan ang a. Kan nu leh pa, u leh nau te mi sala awm hi kan phal tur a ni lo, a ti loh loh a. Mang China chuan, Kan pasal tha sawi kha a dik a ni. Mipa kan ni lawm ni. Pial ral thleng rakin chem tum nen kan invai a niang chu. A rem chuan ka naute leh i hote pathum vel hi ka hruai ang a. Nangnin kawt chhuah lam atangin thawm rawn neiin an rilru kawih pen in lo tum ang a. Keinin kawng tum ruk lam atangin Lalmual rawn pan kan tum dawn nia. A tih chu remti tlangin Mang China ho chuan a fapa leh a thiante pahnih leh Sial ngen lam amah zuitute chu Mang China kawng ruk hmuh chhuah lam pan chuan an peng hrang ta a. He kawng hi a khaw pasal tha te pawn an la hre hlawm lo a ni. Mang China lungler awm lai ram chhuak kawng bovin a hmuh chhuah a, khamchhia leh lengkir paltlang ngai a ni nangin a hnuk a hnai hle thung. A fapa lungler pasal tha tuai tir Mangthanga chuan chutia an khaw luhna khan an hriat reng reng loh lo awm leh a pa in bel taka bo map lova a zawh par par mai an hmuh chu mak tiin a check leh tlak tlak thin. A pa chu hmelma ni ta se a tawrh hlelh awm dawn mang e tiin ngaisang ru tak chuan a thlawp zar zar a. Lungding leh Vawmbuk pasaltha te chuan an aia khawte zawk leh pasaltha nei tlem zawk chu an zuam khawp a. Chu a chhapah an pasaltha Thatchema leh a hote hovin Lungler pasaltha tam zawk an lo hruai peng bawk nen. Nghak si se lovin Behliang mun hun velah chuan khua chu hmun hnih atangin an luhchilh nghal pawp mai reng a. Lungler tlangval leh pavalai deuh te leh pasal tha awm chhun chhun chuan theihtawp chhuah chuan lo dan tum ve mah se, lo inring lo zawk an nih bakah ral bei tura induang lawk khaw hnih pasal tha infinkhawm chu hneh ngang hek lo. Rei pawh innawr hman lovin an tlawm ta reng a ni. Lalmualah ṭing mih nghauh nghauhin an khalh khawm nghuk mai a. Vawmbuk pasalṭha te chuan Lungler Lalpa Ṭialmunga chu Lalluhka puitlang sangah chuan rawn phih chhuakin an hotupa hmaiser do mai chuan Lalnu chu khumpui kaipui tum chuan a puan bih chu a keh thlak sak lawp a. Lalnu chuan a ruam rei thuh ruk chu hup ṭat ṭatin theihtawp chuan ṭang ve mah se hneh hek lo le. Hmaisera chuan Lalnu kakpuia inzep run chunga chet thawh a tum lai tak chuan kawtchhuah lam aṭang chuan au thawm leh silai ri a rawn chhuak thut mai a. Tikhan thu awih takin lo awm ang che, ka rawn let thawi ang tih pah chuan a tho ṭuih ṭuih a, a puan chu a veng ṭha mawlh mawlh a. Silai nen rang tak chuan pawnah tlan chhuakin a naute chu thu a pe zung zung a. A tam zawk kawt chhuah lam pana an liam ta maw tihah chuan Lalkawmchar atang chuan silai rawn puak zawt zawtin, Kha keimah, Ṭiau lui thlang lam leh chhak lam mi hrang lusei pasal tha mang china thih hlau lo fa ka lo kal e, tih leh chempui leh silai hum chung chuan Lalkawmchar atang chuan rawn dawk chhuakin hmelma a hmuh hmasak apiang chu a rawn sat siah siah mai a. A hnungah lah a fapa chuan a hming chhalin a rawn thlawp zat zat bawk a. An hma a eng chak kher mai. An thian thenkhatin lungler tlangval an phuar te an lo chhuah bawk a. Lalmualah chuan an inphek beih mup mup mai a. A tlem zawk lungding leh vawmbuk ho chu an chan a chhe sawt kher mai. A khat tawka in hrang hranga mitthi ngai chiau vawng vawng ri te chuan lungler tlangval ho. Thapek a ti na salh salh kher mai. Kar lovah chuan lungding leh vawmbuk ho chu an tlu zo ta. Mangchina chuan ring takin, Kawt chhuah lamah aw! tia au tuarin tlan pah chuan an inah chuan a peng zuai a. Kawngka a lut chu bawk lut rawpin a pa lu a thi kai luai chunga lo tho chhuak taih taih chu kuahin, Ka pa, i tha em? Enge thil awmzia? Tunge kut thlak che? a ti zung zung a. Taia, i lo haw a ni maw? Ral rawn luh khan kan inchhungah pathum rawn lutin i farnu te nufa pawh chhuah an tum lo dan ka tum kha an hotu pa ber hmai ser do a khan silaiin min hlap alawm mawle. I farnu te pawh tap chungin an pawt chhuak ta a nih kha, a ti sai hlak hlak a. Mangchina chuan khum lamah pawm pheiin a mut tir a, silai muthun sa leh chempui a chhawp a, Ka pa, thlamuang takin lo mu rawh. Kut thlaktu che chu ka rawn hnuk lut ang a, nangman a lu i la dawn nia, tiin inseh ruh ṭo chung chuan silai leh chempui nen chuan kawt chhuah silai rik ulh ulhna lam pan chuan a dawk leh ta puat puat a. Kawt chhuah lam inbeihna pawh a sosang sawt kher mai. Lungler pasaltha Dawnkima leh a hote chuan Lungding leh Vawmbuk pasaltha te rawn tleh thla hulh hulh mai a hmuh chuan a taka lo pawng kah mai lovin fimkhur taka lo nghakin an lo hnai ta maw tihah chuan Dawnkima chuan tunah tih leh hmelma ho lo kal hmasa ber chu a lo kap lir tawl mai a. A naute silai chu rawn puak zui ulh ulhin Hmelma anmahni rawn hnaih zualtu ho chu an tlu phawk phawk a, an silai mu kah ruah ve leh an piah mual pawng lamah chuan insawnin an zen te an sawh leh zawt zawt a. Hmelba ho, hmelma ho buai phili chuan an awmna hmasa chu an rawn pawng kah chiam a. Hmelma ho silai kah ruah ve leh uluk taka tinin thal an thlah rual leh a, hmelma te pawh an hek kher mai. Tawmna mumal zawnga an phili lai chuan, Kharaw, Lungler pasaltha Mangthanga, Mangchina fapa ka ni ngai e, tia khaw chung lam atanga rawn au thla loh lovin Mangthanga chuan a silai chu a rawn hmet puak thuai a, Lungding pasaltha pakhat chu a awp nghal rawp a. A hnungah chuan Lungler tlangval, a hmaa an lo man kawlh tawh ho pawh lungmuang taka an awm laia an bu zawla lainana tel miah lova rawn luh chhuah tute chunga zahngaihna lantir tum miah lo chuan an hmanraw neih ang ang te nen an rawn tlan thla sung sung mai bawk nen. Chu a chhapah Zawlbuk thing nawi fawm thin rawlthar ho chuan lung nen inbeih an zirna thin thal nen hmun him chin deuh atang chuan hmelma birukna lam chu an rawn tawng thla ve bawk a, fuh a mual mual pawh an nei nawk mai. Hmelma, Lungding leh Vawmbuk lam hotu chanchang ber, Vawmbuk pasaltha rothap, chhuh ruma meuh pawhin an dinhmun chhiat zia a hai lo kher mai. Beidawnna rilru pu tawh leh beiseina thar rilru pu inbeih changa hnehtu chanchang thin a hre chiang a. Chang eng ang mahse hnehna an chan let leh a ring tawh hek lo. Hmelma la bei thei, la him dam 20 er awr bak chu thi leh hliamin an tlu phung tawh bawk si. Chuvang chuan an nun khawchhuah theihna tur a zawn a ngai a ni. Lungler ho kha kan inpe e, min kap tawh suh u, tia au loh loh chung chuan a ruahmanna chu a hote a hrilh pah sur sur a. Lungding pasal tha An lal fapa ni bawk Suak Ngura pawh chuan lu lo bu nghut nghut chung chuan, A ni khawp mai, kawng awm chhun chu a ni e. Mahse kan khaw tana i nun i thap kher zawng ka rem ti lo a ni, an ti chu. Pasaltha Chhuh Ruma chuan, Keivawmbuk Pasaltha Chhuh Ruma hi heng lai tlang dungah min khing pha an awm i ring em ni? Sa leh ral hma la tlawm ngai lo ka nih hi. Min ngaihtuah mah ta che. A tih lai chuan an chhak mual pawng lungpui atang chuan in inpe a nih chuan in ral thuam tel lovin hmun fai laiah khan lo chhuak vat rawh u, hun in ngah lo a nia, rawn ti tleng chhakin silai kau ri thak chuan a zui nghal a. Hmelma lam pawh chuan luhlul hun a ni lo tih hriain an tawmna hmun theuh atang chuan an rawn chhuak phak phak a. Lungler pasaltha Dawnkima te pawh rawn chhuakin hmelma lam hmanrua te chu an rawn khawm sak sawk sawk a. Tlangval thenkhatin ramhrui lo chhatin an khaw runtute chu na lua awm lo chuan dim baksak lo chuan an phuar mawlh mawlh bawk a. Ni tla tur sen phut hnuaiah chuan Vawmbuk pasaltha lukhai chung leh chempui thisen far tluk tluk hum chung hian Mangchina chu rawn pen chhuakin Ka pa tar chak lo kut thlaktu Vawmbuk pasaltha inti hmai ser pa kha lo chhuak rawh se. Sawi fel tur kan nei tlat tia rawn au chhuakin hmelma rawn chhuak te chu a lo thlek vulh vulh a. Heta hi i mi zawn chu ka awm e. Vawmbuk pasaltha chhuh ruma cho chu thihna asin tia zamna nei map lo chuan chhuh ruma pawh chuan Mangchina lam hawi chuan a rawn pen chhuak ve nghal a. Thihna rim nam ngei hi a ni, ka tum chak chu ni. Ti rawh le, chempui nen i lo sawi fel teh ang. I lu erawh i kut thlak ka pa ngeiin a la ang, tih pah chuan a chem humna kut phah hrawpui chu a chil a chhak phurh phurh a. Pasal tha dik tak i nih ve ngei ka ring a. In zahngaihna dil thei ka nih loh rualin pasal thapui ni manah thil pakhat min tih hlawhtlin sak thei angem le? Chhuruma chuan tiin Mangchina chu uluk tak chuan a thlir vang vang a. Mangchina chuan han sawi ta che, ka thuneihna chin te anih chuan rem tih loh a awm dawn em ni? an ti sup a. Chhuruma chuan He inbeihna ah hian ka chak anih chuan him takin keini ho hi min chhuah zalen thei angem? Ka chak lo zawk anih thung chu in tih tih a tih kan inhuam e an tih chuan thawm a reh duk mai. Pasaltha Mangchina chuan Lungler pasaltha te chu mitmeiin a han rawn a. Lungler pasaltha te chuan a ngaihna an hre lo hle mai. Mangchina an la hriat chian loh rualin Pasaltha Chhuruma erawh a tlang dung tluana mi rothap leh inbeih thiam tia hriat lar a ni si nen an ngawih thap lai chuan min chhang ngam dawn nange? Pasaltha Chhuruma huhang in zo leh si lo a ni maw? In duh leh hmeichhe chetin a huhovin min tihlum zawk mai dawn em mi? Mai mai hlawm chuan tih pah chuan chil a chhak zui thlawrh a, pasal tha dawn kim a lo tawng chhuakin khaw chhung a ni bawk a, rorela thu pawt chat tur kan ni lo ve, Lalmawlah kan sawi fel ang, ti ru le, khaw thim hma hian hmanhmawh ang u, a rawn tih takah chuan Lungler Lalmual chu an pan chho hum hum a. Naupang ho lah chuan lo au nawm nahin lungten an lo tawng rawl nen an tha sak tak chhung thenkhat phei chuan chempui nen an lo nger to to bawk a. An pasal tha ten lo khap lo phei se chuan damin Lalmual an thleng ngut ang emaw chu. Unau hmel hai chho velah chuan Lalmual chu thlengin Val upa ten meipui an lo chhep eng hluah a. Tumah chawi zai rel hek lo. Lalmualah chuan khaw mipui chu an ngir khup a. An mi man te chu tihlum ve nghal mai tura lal leh upa te lo au lung lung tawk an awm bawk nen an boruak a sang tha kher mai. Lalpa Tialmunga chu a luh ka ler a rawn ding chhuakin ban an phar chhuak a. Mipui ri nuai nuai chu reh thup in ka pasal tha leh tlangval huaisen te leh kan sial ngen unau te An pawi kan sawi awm si lova kan bu zawl min rawn luh chhuah tute inhuaisenna leh inpekna avanga hneha an awm hi keiin Lalpa leh khawnbawl upa te kan lawmin kan chhuang em em cheu a ni. Aw le, pasaltha pahnihte duh danin tunah hian kan mi mante thih leh dam chungchang hriltu tur thih thlenga inmal beihna a awm ang. Kan vangkhua lungler aiawh tur Ka pasal tha Mangthanga pa Mangchina, Lusei khua Sialngen pasal tha kha lo chhuak se la, Vawmbuk lam atangin pasal tha Chhuhruma lo chhuak bawk rawh se. An inbeih laia tenawm leh verther chhuah a lo che an awm chuan an lu ka tan ve nghal ang tih kei Lungler Lalpa Tialmunga hian ka sawiin ka tiam e. Vawmbuk pasal tha hi a chak chuan thu leh awm lovin chhuah zalen a ni ang a, a chak loh erawh chuan kan mitangte hi khaw mipuite duh dan danin an chungah ro ka rel ang. Le, tlangvalte khan meipui kha han chhawm tha ru le, ti lung lungin tlangaupa zu pek chu a khiat khul a. Val upa rawn pen chhuakin Chhuhruma chempui chu Chhuhruma hmaah chuan rawn theh thlaiin, Mipuite kha ding hla ru le, intihpalh a hlauhawm e. Le, tunah inbeihna chu tan nghal ru le, a ti that a. Chhuhruma chuan, Lalpa ka lawm e, tih pah chuan chempui chhar pah chuan tlan chung hian Mangchina inring lo lai nia a hriat chu bawh phei nghal rawpin chempui chu a vai puat mai a. Mipui chu an lo ṭe ṭhawt hlawm a, mahse a mi beih hi pasal ṭha satliah a ni tlat lo. Mangchina, vawi tam inmal beihna ah ral lu lo khai haw tawh ṭhin, tawn hriat ngah tawh a ni ve tlat. Chhuhruma chempui chhar rawn lim phei rual chuan Lal thingkhawn chunga zuang kaiin chhuhruma chem vai thlawn pai deuh lai chu vir zawka zuan thlak pah chuan a vai ve nghal pawp mai a. Chhuhruma pawn tluk her pah chuan lo bum ve in a na zualpui chu bum hman mah se a hnungzang vunpui chu a chat thawt tho mai. Na nei lo ang maia rang chuan rawn inperh thovin chempui chu a vai chhuak ve leh nghal a. Mangchina pawh inveng seng bik lovin a dar chu a kak ve hlaih tho mai. Fimkhur taka inveh tha lehin chempui vai chhuah fur fur pah leh inveng tawn zak zakin an innawr tawlh dun hun hun mai a. An tuan ran leh thapek na dun ringawt pawh chu thlir tham a ni. Entute pawh an ngawi thup mai. Mangchina tawlh hnung chuan lungrap hrualin a pe tek nawk mai a. Chu hun rei lo te chu pasal tha tawn hriat ngah tawh chhuh Ruma chuan a hmaih lo kher mai. A chem chu a vai puat a, Mangchina chuan rem lo tak chung chuan lo dang tleu mah se a malpui chu a kak phei duai mai le. Mipui chuan lo thum huk a, Mangchina kun ngai lai chu kha keimah Vawmbuk pasal tha chhuh rum a, tia zuan pah deuh a Mangchina lu uai hnawp a sah tum zak kau lai chuan Mangchina chuan sir tluk pah chuan a nak thawlah chuan an vai thler duai mai a. Ril chhuak pur chunga a ding kun nguih lai chu Mangchina chuan a chem phek lam chuan a khupah chuan a hem sak leh bur mai a. Chempui thovin Chhuhruma chu a tlu rup a. Mangchina chuan a chhip sama tham da awr pah chuan lu tuam bar chunga a fapain a lo kuah a pa chu melhin, Ka pa, lo kal rawh le. Pasal tha huaisen kut thlawn bangai lo i nih kha. I thisen chhuahtu lu hi rawn la rawh le, tiin Chempui chu a pa bulah chuan a theh phei a. Mangchina pa, a hun laia pasal tha, khawdai ngul, ral lu tam lo khai tawh chu rawn chhuak chhat chhatin, Taia, ka lawm e, tih pah chuan Chempui chu chharin Chhuhruma chu a pan chhat chhat a. Mipui chuan a hming a lo au dual dualin an lalpa pawh chuan kut a lo beng ve thuk thuk bawk a. Vawmbuk pasal tha ral lu tam lo khai tawhtu chu Lungler Lalmualah a lu lakin a awm ve ta. Mipui chuan au hluah hluah a, lalpa chu aw then khurh khurh pah a lo ding chhuakin ban an phar du mai a. Mipui chu reh thuapin, Hei, zan thimin min nang chho ta si a, Tihian kan ṭin darh rih anga zanah pasal ṭha, val upa leh khawnbawl te nen kan mitang te chungchang hi kan ngaihtuah ang, an tih chuan mipui te chu an ṭin hul hul a. Mangchina te pafa ho pawh in lamah inkuah hawiin pasal ṭha Dawnkima leh a naute pahnih pawn an zui haw ve a. Inchhung an lut chu a farnu chuan ṭap chunga lo kawhin pialral lawi tawh a nu chu a lam ruai mai a. A u hliam te sila a tuam fel hnu chuan titi phung leng eng eng emaw sawi a an rik hlut hnu chuan pasal tha dawn kima te chuan an chhuahsan ta a. Zanriah chaw te an bar kham hnu chuan Mangchina pa chuan titeh taia leihkapui lamah sawn i thu chhuak teh ang khai. Inhmuh loh chin a va rei ta em? Khai aw, kan thla pawh a lo de ve leh reng tawh a nih khi a. A vei lamah arsi a lang kalh mai leh nghal a, Vanglai a van ngaihawm thin em ve maw? tih pah chuan a zu fang chu a chawi chhuak par par a. Sialngenah maw ka awm i tih kha? Lusei rama kan ram mut lai te, i nu nen Lusei rama kan tlan dun lai te ka hre chhuak rum rum mai ka ti. Tunah zawng tha te a thum zo ta. Vawikhat tal vanglai thapu a fan ka van chak em ve aw ti vang vang chung chuan Dawntlang thlang lam hla fe a Lusei khua tlang chhip a ti zauh zauh ho chu a thlir vang vang a. Khaia ka pa, a hnuk no zawngin pasal thain thil an thlir ngai lo ve, i la chak tha alawm. Kan pahnihin kan la fang dun ang chu. Tia a pa chu thlek vang vang chuan a pa zu fang chu an hawp zauh va. Taia, pasal tha dik tak i lo ni ve ta. Ka chhuang khawp mai che. Zanin i chet dan te kha a ropui khawp mai. Pasal tha nun chhia. Mahni theihna chapo puia midang chunga inluling te hi an tluang rei ngai lo a nia. Kan theihna, chakna te hi chak lo zawk leh Tanpui ngaite puih nan hman zawk thin tur a ni ngai. Kei pawh ka tlangval chhoh, khaw mipui leh lal ten innghahna bera min hmang chho, khaw daingul tia kan lalin min han chawimawi chhoh vel lai chuan thei ber emaw intiin chapo tak leh inluling takin hun ka hmang thin. Kei aia chak leh chungnung hi an awm ka ring ngai lo zu nia. Mahse, Lusei ram kan kal tuma ka thil tawn atangin ka nun hi a inletling ta hlauh a ni. Aw, an ni te kha la dam ve tak maw? tiin a rilru chu hmun hla takah a leng tih hriat tak hian a chhing diar diar a. Mangchina chuan, Ka pa, eng chuan maw i nun ti danglam a? Tute chu maw la dam ve tak ang maw i tih chu le? A'n ti a. Taia, ka lung an va ti leng thin em ve maw? Kei hnuka leh kei sada te kha aw, Lusei ram ka fan hmasak ber chu. Ka tlangval chhuah tirin lungphun kawn run turin kan pasal tha chhuan vawr. Chung hun lai chuan a tluk zo tur hi an pian chhuah ka rin ngai loh. Khawchhak tlang dung tluana mite hlauh rawn pasal tha ngun bila hovin mi sawmnga tha kan chhuak a, chumi tum chuan a ni thil mak kan tawn tak ni. Lungphun chu kan run ta ngei a, hup pawh kan hup hneh na rawh. Sal turte ting mita khua kan chhuahsan dawn lai chuan nunna la ngai hlu zawng chu che suh u, rawn ti ri kan hria. Phawk taka kan hawi chhuak chu Lusei rawl thar pahnih hian kan hotupa leh kei chu silai hian min lo tin ran mai a. An hmelah lah zam hmel hmuh tur awm hauh suh. An kut lah khur eih hek lo. Kan hmanrua te kan theh thlak sap sap hnu chuan kan mi man te chu chhuahin kan ralthuam te chu an khawm a. Kan pasal tha Ngunbila chuan vo chi tinin an vo thin, hlau chei hek lo. In malbeiah a cho ta a. Keini, hneh theitu awma kan rin loh pasal tha tam tak pawn an hel ruk hrin. Kan pasal tha Ngunbila chu anni pahnih chuan beitu zawk nih an han inchuh zui ta daih a. A hnuah thum vawrin a sapan leh tha khauh lo tur zawka kan ngaih chungah chuan a tla ta a. Nui var var chunga a chempui rawn phawrhin an han inbei ta alawm mawle. Ka mitmen chhung hian khatiang tluka inbeihna hmuhnawm kha ka hmuh leh pawh ka ring tawh lo. Kan pasal tha chu a tha pek chu a na zawk ngei mai. Mahse chu rawl thar chu a tuan a thain insual a thiam lu lai em a ni. A tawp lamah phei chuan chu rawl thar chuan a fiam ang lek zawk a ni ta. Chutah kan pasal tha chhuan vawr ve ber chu rawl thar kutah chuan a tlu ta. Kan run khaw tlangval ten min rawn chim zui nghal huk a, a tam zawk chu an chil hlum a, kei leh mi sawm bawr vel chauh him damin kan chhuak hram a. Chu pawh chu rawl thar te pahnih vang chauh a ni. Lusei ram ka tlawh leh tum erawh chu i nu nen kan inhmel duh chhoh, i nu pa te lal an ni si, a nu tha ten min duh si lo. Keini lo laklawh tawh si nen himna zawngin Lusei ram lama tlan kan tum a ni. Chawkaw puar ei lo leh mu mumal si loin rei tak ram hnuaiah kan tlan a. I nu a lo ruak lo zui nen chau taka kan tlan chuan kan rala Lusei khua lo lang chu kan pan chawt mai a. Chau taka kan kal lai chu kan hmaa lung hmunah chuan keipui hian min lo hmuak run chu niin hmanhmawh taka kan kap chuan a sahuat khawih fuh si lovin a thinrim tawk chauhin ka kap hliam zui chu niin. I nu hlau thla bar ṭe tuar tuar chu zuan tumin a awp zuai a. A zuang chiah chu kan sir aṭang hian silai a rawn puak thawr a, sakei pawh chu a tla vir nawk a. Rawn thaw leh a tum chu tlangval pakhat hian a meiah manin an phih ngheng mai a. Sakei huk tuarin a mei pawttu seh a tum chu silai kaptu zawk chu rawn lim chhuakin sakei bekah chuan a sat pawp mai a. Sakei pawh awp rupin a lua an han sat nawn leh chu a zal ta a. Chuta min chhantute kan hmu chiang chu lungphun kan run ṭuma min chhanhimtu rawl thar te kha niin kan pasalṭha nunna latu chempui danglam taka chher a hmawr kak zum vur mai bawk chuan sakei sum ruk lai mai nunna chu a chhat leh ta a ni. Chuta kan chanchin te an hriat chuan kan hma khawmah chuan min luhpui ta a. Anni pawh chu zan chu riakin a tuka min rawn tlawh leh hnu chuan min kalsan ta a. An rawn let leh lam chuan rei tak an cham ve a, ram te pawh kan chhuak ho hial asin. Pasal tha thei inti tawk ka lo inti ve thin a, kan zui meuh chu eng ka nih loh zia ka hre chhuak chiang kher mai. Chuta tang chuan a ni, ka nun a lo inthlak tak ni. An chanchin kan hre chiang a, kan pasal tha thattu lo zawk phei chu Lal fapa a lo la ni lah tak deuh deuh va. I nu hian kei hnuk, kei sat tih hlir a koh fiam thin avangin an hming tak pawh ka hre fawm fe thei ta lo ve. Tia lunglen hmel taka an sawi chu Mang China pawhin a ngaithla tuin a rilru a kal thui kher mai. Taia, nang zawng Lusei ramah i awm a, ka mi sawi te chu hmuh pawh i la hmu mai thei a nia. Ka ral lak zinga ka ro em em, ka dar mang ri dangdai tak leh fungki hi hawn la, i lo tawng ta hlauh a nih chuan min rawn hlan dawn nia. Kei hnuka chu min chhanchhuahna avang khan a nghawng atanga a awm thlengin keipui hamna a ser kulh kha. Keisata chu chempui chher dan ka sawi kha hre reng la. Titeh khawvawtin min ṭham ṭan ta. I insuan lut teh ang. Khawvar lamah i u te chu i han ral dawn nia, tiin inchhung lam chu a pan ta ṭaih ṭaih a. Mang China pawh an khaw zawn nia a rin lam hawi chuan khawthlang lam chu a thlir vang vang a. Sialngen pasalṭha kawl luta leh a hote an khaw lam pana an haw hnu chuan Vangpui pasalṭha Thangzauva leh a hote chu an buk lamah let lehin chaw te an fak leh te te a. An eikham hnu chuan awmdan tur rel pahin vaibel te an pak ham ham a. Ngaihdan hrang hrang an sawikhawm hnu chuan pasalṭha leh phanchang ber Thangzauva chuan, Umm. Kan tum ber rawl ral a chet a, pasal tha Lukhaia haw chu kan duh chuan hlawhtling thei kan ni ngei mai. Mahse a tul ber lo a nia nge. Kan lalte pawn an hrethiam turah ngai ila, hei milu pahnih kan lak tho hi maw? Pasal tha pawh an lo ni reng thei bawk a. Hlawhtlin khat chuan kan hlawhtlin tho hi maw? Sialngen ho nen hian chemhar kan inchhuah tawn reng dawn niin a lang ta bawk a. Kungte a rawtna ang khan Lal hnenah keini val upa nen chin hrilhin kan la hawn kal hmasa ang a. Nangni pahnih chuan Sialngen pasal tha te hnu zuiin zanin an rorel dan leh chet thawh tum dan te hriat tumin kawt chhuah a feh kal tur ho innghakkhawm titi hriat theih dan lo ngaihtuah ula a tha ang e. Mahse, fimkhur tawp khawk a ngai dawn a. Nunna atana hlauhawm thei leh kan chet ti sukuk thei ang chi chuan chet lo thawh loh hram intum dawn nia. Tiin an rawl thar pahnih Chalkunga leh Nikola chu a chah mawlh mawlh a. Tichuan, an hmanrua te lahin Val upa nen chuan khaw lam pan tur chuan haw zai an rel ta a. Zan lama chet chhuah hma an duh avangin chaw te chhum hmain an buai dun rak rak a. Chaw chhum pah chuan an silai te chu savawm hriak hnawihin an zen pai te chu an pho chang tha leh a. An tah reuh pai chuan an chempui te tat hriamin an inpuahchah nasa ve hle mai. Vangpui Lalin mualrem laia bawk sei dun maiah chuan Vangpui Lalpa Laltawnphunga leh. A khawnbawl te leh ramhual upa te chu an thlawhhma chungchang vel sawiin an titi mam mam a. Upa sat vela zunram thiar zo rawn lut ṭaih ṭaih chuan kan thu dang a lai chuan Lalpa, Kan trau thla de tir chuan mi lu a khai tlat mai ka ti. A vei lamah arsi a de kalh mai. Buh tuh zawh lama rel that tura kan thu dah. Sial ngen chungchang kha rel a ti phur awm ta riau mai tia nui sawi bai chung chuan a puan ven khup a suih chung chuan a thu tung nghal at a. Lalpa chuan, Khaw maw, kan thlir ve chhin teh ang. Thla det a lo hun reng tawh a ni maw? tih pah chuan luhka ah chuan a chuang chhuak a. A, a lo nih reng tak khi, mi lu pawh a khai ngei e. Tlangaupa, nang han tlawm ngai leh ta mai la, kan pasal tha leh val upa te i han lam khawm leh mai dawn em mi niang? A tih chuan tlangaupa pawh phe chhuak vutin, Zawlbukah val upa te a va hmuh hnuin pasaltha te in lam a hrut kual leh nghal zung zung a. Lenglen ar khuan hun meuh chuan Lalchhuatpui an mawi far tawh a. Pasaltha Thangzaua te thian dun Sialngen ram chin bih pah a rawl rala che tura an tirh chhuah te rawn lang ve hlawl chu zawhna mitmeng hian an lo thlek hu hlawm a. Lalpa Tawnphunga chu lo ding chhuak hluaiin, Tlangaupa, nang rapa ka thla thum bel kha han chawi thla ta che maw? Ka pasal tha leh khawn bawl te dang a lo ro lutuk dah ang e. Kha pasal tha Thangzau te thian dun lah ni reng chuan chanchin tha lam te hawn tur kan nei emaw chu? tiin pasal tha Thangzau te chu a bih ngur a. A, Lalpa, chanchin tha lam em em pawh kan rawn hawn hran lo va, tiin an chet dan zawng zawng chu hrilhin Chalkunga te thian dun chin thli thlaia an la tap khawmuan thu an sawi hnu chuan an ri deuh mar mar hlawm a. Pasaltha Ngurbawnga chu rawn ding hluaiin kan pasaltha te thu rawn hawn chuan kei ka ngaih a ti nuam lo tlat mai. Dam diai luia Sialngen pasal tha kan thah tak te tawng hmang atang khan keini ang tho hian buh tuh zawh hi min beih hun atan an chan ve tho a nih hmel a. An pasal tha te kan thah sak an hriat leh hnu phei hi chuan rei an rial ka va ring ta lo em? An tih chuan an lu an bu deuh nghauh nghauh hlawm a. Lalpa chuan, Kan pasal tha thusawi chu kei pawh ka rin dan a ni. Mahni chunga thleng ni ta se chet thawh nghal thuai kan tum ve thovin ka ring a ni. Chung chu thil thleng thut thei a nih avang chuan engtin nge keini hian hma kan lak ve tak ang tih hi kan ngaihtuah tlan hmasak a ngai ta a nih ber chu maw? tih pah chuan Pasal tha te chu rawn hmel deuh chuan an thlek deuh ho mai a. Pasal tha Thankhuma chu rawn tawng chhuak ve in, Kan Lalpa nge nge tih hi a ngai leh thin a nih hi maw? Upa rorel thiam leh thluak fing leh fing tak tak kara a hminga in duhsakna zara pasal tha hming pu ve mai te min ngai pawimawhin min rawn ve thin a, a lawmawmin a ropui thin ngawt mai. Kei pawh kan pasal tha ngur a sawi kha ka lo zel din ve dan a nih avangin kan thla dein a zir bawk nen kei khua lo var se ral do tura inpuahchah nghal rum rum mai hun ka va ti em. A chet chhuah dan tak erawh chu ral lam bih mek an tlangval te thu rawn hawn a zirin ngaihtuah leh ni se. Zan in atang chuan ral veng tlangval pawh indah am deuh ila. Naktuk lam hian kan pasal tha thenkhat ten kan naute lo hmuah pahin ramri hrut kual ta bawk ila, a thain ka va hre em ve maw? An ti ve leh chu an lu an lo bu tliar tliar a. Khawnbawl upa luaia rawn ding taih taihin kan pasal tha te thu zawng a fing thin na rawh e. Inzarah ropui rel khirh tak tak tur pawh kan buan thlu zung zung mai zawng a nih hi maw? Inzarah kan mawi ve chauh thin a nih zawk hi. Kan pasal tha thu cheh kha kei ka pawm thlap mai. Tiin pasal tha Thankuman Lal leh upa te a fakna chu fakna vek chuan a rawn vawm chhilh zui ve chat a. Lalpa chu phur taka rawn ding chhuakin. Kan upa te leh pasaltha te nge nge min van ti lawmin in zara a hminga lal nih hi a van thlamuan thlak thin tak em. Pasaltha khuma sawi ang khan zanin atangin inpuahchah tan a ngai a nih chu maw? Val upa ten Zawlbuka in naute lo hriat tir ula. Ral veng pawh zan dang aiin am deuh hlek inruat ni se. Tute nge naktuk ram chin bih chuan chhuak thei ang le? Tiin pasaltha te chu an rawn a. Lalpa, keini helaia awmte hian kan hnung zui tur Zawlbuk lamah kan lo lam khawm mai dawn nia. Tia ngur bawnga'n an chhan hnu chuan Lalpa chu hlim takin a tho nulh a. Tlangaupa, ka thla thum bel dang kha han chawi thla leh ta che. Vangpui khaw daingul, kan pasal tha te leh Vangpui chakna hnar ka upa te dang ro a la hnawn lo palh ange. An tih chuan tlangaupa pawh phur taka che nghalin Lalpa duhsakna zu chu an dawm leh ta ngar ngar hlawm a. An lem hnem deuh ta maw tihah chuan tlangaupa chuan Lalpa Seki chu rawn khawng rihin Lalchhuatpui rem mam hun maiah chuan hla lak pah chuan a phar ta hah hah mai a. Upa Luaia chuan tui um sawhin Awki tial ran chung chuan a lo zawm bawk nen, Trau thlade tir hnuaiah chuan Vangpui lal in chu an chhir thum ta dep dep mai le. Lenglen ar khuan hunah chuan lal in hnuai thim chhah zual lai, Tlangaupa in a zu fe nawi a paih thinna bul maiah chuan Chalkunga chu a chempui hum ran chuan a bawk phek zan tawh a. Lal inchara muk kung tlukar ruah mai tanchhana hmanga Nikola chuan silai pahnih chhawp ran chung chuan Lal in leh a vel chu a thli thlaiin a meng de kal mai bawk a. Chalkunga dinhmun hlauhawmzia hre reng chuan hmuh hmaih naih a tum lo kher mai. Sialngen Lal inah chuan upa leh pasal tha te ralpui phiar turin an chuangkai ṭak ṭak hlawm a. Lalpa Lalmangthanga a pasal tha te rawlral a che tur a kal Hlawncheu leh a naute ho luin a khua an rawn lawi lut leh veng hmawr lama a pasal tha Kapzawna leh a ṭhuihruai ṭhin Thangbela te lubunga an chhar rilruna leh thinrim chu Tlai atangin zu lamah chuanin meng sen rum chungin a inhrosa kuk kuk tawh mai nen, an rorel tur pawh a tlukna lam tur a chiang lurh mai. A kal tur awm an kim hnu pawh chuan chhuat dungah la vei nghut nghutin, Aia khawte zawkin ka cho e, ka hlau lo e min ti vei maw? An duh chuan hmu khawp ang. An lalpa lu chawp zawn ka sa lam an mawi ve khawp ang tih pah chuan chhuat chu a per leh thuai thuai thin. Lal in hnuai tawm tan chuan thinphut zawk zawkna tur a tam khawp ang le. Chuta chhapah vawkpui no hruai hlau hlawp a rawn tlan chuan lal in hnuai chu rawn belin an ri khut khut mai bawk nen chu vawk mai mai chu enge maw a hriat a a rik khut khut reng chu ni. Vela, zu thli thlai teh, tia Lalpa tirhna chu Pasaltha Thangvela chu Lal Banglai chempui inthiat phawi zawk pah chuan a tlan chhuak nghal a. Chalkunga chuan a chempui chu hum nghet salh pah chuan a insiam rem tham tham a. Nikola pawh chuan a silai chu tin chhuak da da in Thangvela chu a bih kalh a. Chuti lai tak chuan Lal in leh upa Thangṭhiaua te in inkar aṭang chuan an khaw tlangval phut khat deuh Bilhthanga chu thingfak nena rawn langin mi daileng tibuai ziah reng mai. Tun chinah chuan min tibuai leh anih chuan upa vawk pawh ni la, ka khawng hlum tawh ngei ngei ang che tih pah chuan Lalin hnuai bih vung vung chuan a thingfak ken paih pah chuan Zawlbuk lam chu a pan hnu hnu a. Pasal tha Thangvela chu nui sukin, Kan bilh thanga te thin hi a, tih pah chuan Lal inchhung luh chu a rual leh nghal a. Thil awmzia an sawi chu an nui hak hlawm a. Lalpa thinrim ṭo pawh chu nui ki vun vun chung chuan, I vawk pui chu i la duh chuan ven that hle i ngai dawn a nih chu maw? tiin Upa Chalbawka chu a khik khum suk a. Chalkunga pawh a thaw huai mai. Chutia vawk an lo awm ve chu kawng lehlamah chuan a thlamuan thlak zawk ta phian a. Lalpa Mangthanga chuan aw thian khurh khurhin, Lut a, ka upa te bulah hian han sawi ve leh reng reng teh khai in thil tawn te chu. Pasaltha kawl lut a lama thlek buk pah chuan an ti a. Kawl lut a chuan an pasaltha te lu an va lak thlak dan te, haw lama vangpui pasaltha te nen an intawn dan te chu an sawi char char a. Chalkunga nen an inbeih dan chu zep in lui kama an chawfak lai an rawn hual a. An tam tham nen chet ngam chi a nih loh zia zawng chuan dawt an sawi pah zaih a. Vangpui pasaltha Thangzau thuchah te pawh Lal thin khei tur zawng chuan an belh hlak bawk a. Upa te ho lo check tlak tlakin Upa chal bawk a, Lal lawm zawng sawi nuam ti tak chu rawn rum hakin min lo tham lo salh salh hle mai maw? Lal tawn phunga khua te chuan le aia khawte min bei ve ngam chuang lovang tiin kan lo muang sual der tawh zuk nia. Kan Lalpa zah ngaihna ngah tak pawh che lo thei lovin a thinurna an tawng baw tawh khawp ang le, tiin an meng kal rah rah a. Chu a upa thu amah fak pah a fuih pawrh zeuhna chuan Lal chapo thinlung chu a fan chiang kher mai. Sekinoa zu eng kuk mai thawk khat puap chung chuan Keisailo Lal Lalmangthanga leh a khuate pawisawi pawizia vangpui ho hian an hriat a hun ta. Kan chungah ni leh thla bak an leng tur a ni lo. Rorel tak tak kan tan ang. A dawi aw zawng leh rem thusawi tih lampang kha chu a ri tawh tur a ni lo. Sar thli thaw zawngin ro kan rel ang. Tih chan rut pah chuan leido neih aia rem thu hmanga sawi fel duh thin. A upa tu hranga chu an melh deuh khuih a. Ngaihdan chi hrang hrang an han sawi ho mam mam a, a chang leh an inhnial leh rap rap thin. A then chuan an pasal tha mang china te nghah hret ni se tih rawtna te an han sawi chhuak a. Thu keuh thluk mai tur hriat a harsa hle mai. A tawpah chuan pasal tha thang chhuah dir khim vah mai. Sialngen pasal tha mang china leh hlawn zika te ai pawha Tam tak chuan an dah san ruk deuh thin. Thin ram ve tak mai. Thangchina chu rawn ding chhuakin, Lalpa, chet thaw lo pawh ni ila vangpui ho hi an rawn che chhuak dawn tho va. Chuvangin a che chhuak hmasa sa hi kan chan a that ka ring deuh ngawt a. Ka ngaih ve dan chuan naktuk zingkar lamah kan pasal tha te zah na tih lan nan an lu te hi phum fel ila. Chumi zawhah chuan hmanraw nei ang ang te en felin inpuahchah nan hmang ila. Nakthai lamah vangpui khawho nuai bo tur chuan chhuak ta mai ila tha ka ti deuh a. Enge in ngaih ve dan ni? Mang china te nghah kher hi kei ngai ka ti lem lo. A awm hma pawhin Sialngen khua hi Sialngen khua tho alawm le a nih. A tel lova ral bei ngam lo ang zia zanga lo nghah te chu Kan pasal tha dangte tan a tlawm thlak deuh lo maw le aw? tih pah chuan pasal tha dangte chu an zai ralh ralh a. Pasal tha ho pawh thum deuh hakin an lo bu nghat nghat hlawm a. Lalpa chu phur taka rawn ding chhuakin, Ka pasal tha chhuan vawl nge nge? I thu lak dan a inbilh fuh hle mai. Kha kha a ni, Sialngen thinlung put dan tur chu. Kan pasal tha mang chin a awm lo chu a pawi rualin a ni pawh mi pakhat ve mai tho a ni a. Pasal tha hei zat ka nei cheu a, ka thla hi a muang a ni. Mitthi tawh chu koh kir theih a ni tawh chuang lo va. An ruang in nang hman dawn a zeng lah ni lo. Kan buai hi reh phawt se in kal dawn a nia, ka ti a, ka ngen derna pawh pawisa lovin a kal lui ta a ni a. A tel lo hian kan chak tawk a ni tih lantir hrim hrim hi ka duh a ni. Kan pasal tha Thangchhinga rawtna kha tha kan ti tlangin a lang a. Zingkarah kan pasal tha te vui liam a, chawhnu lam chu a tuk a che chhuak thei tura inpuahchah chu ti ang aw. Nang tlangaupa, chutiang tur chuan khaw mipuite kim takin i va hrilh dawn em niang? I rawn let leh hunah Vangpui leh an Lalpa thlahna zu kan dawm tlang dawn nia, an tih chuan an rorel chu zovin tlangaupa pawh veng hrang hrangah a au nghal loh loh a. Chalkunga chu inseh ruh teuhin, Tunge ding chang zawk kan hria ang chu, ti rilru sapin a tawmna chu a chhuahsan zal zal a. Thawh lawka an lal inchhunga mite han sah siah siah chu a chak kher mai. Mahse an pasal tha thuchah hre chhuakin thinrim insum fan fan chung chuan a thianpa Nikola tawmna chu a pan ta a. Vangpui ram thlawhhma kawng peng hnai ber an thlen chuan Vaibel zu chawlin an thil tawn te an sawi dun sap sap lai chuan an khaw pasal tha rual an ram vel thli thlai tur te rawn thleng ve in an han inhmu chu zawhna a tam kher mai. An thil tawn leh hriat te an han sawi chuan Pasaltha Ngurbawnga chuan in chet dan chu a va huaisen thlak ve le. Chutia hun an hman dawn chuan ram chhuak leh kan tana hnawksak a che tur an awm dawn loh chu. Keini pawh let leh mai a fel zawk ange. Rorel thar vat a ngai anih chu an tih chuan tuman hnial buai lovin Vangpui khaw lam chu an pan ho ta a. Khua an thlen chuan Chalkunga te thian dun chu an hmanrua te dah pahin an in lamah an peng kawi zawk a. An pasal tha te ngen angin Lal in an pan zui ve nghal a. Lalpa chuan an khaw tana an hnathawh leh tlawm ngaih huaisenna te lo fak luamin Lal Nopui chuan chawimawina zu an lo zuk a. Lalpa ngen anga an thil tawn leh hriat te an sawi hnu chuan ralrel an tan zui nghal a. Sialngen ho pawn an chet tum ni tho a chet ve an tum avang chuan Sialngen khua chu a zan a zan a va luh chilh duh bik lo chuan ngam leh ngam, mipa leh mipa chu ram palei lenga innuai miah miah mai chu tha an ti tlang a. An chet a fuh tak leh khaw chhung luh chilh tlang nghal ni se, ding chhuak leh tawh lo tura siam law law ni se an ti a. Nunau leh tar chak lo te erawh kut thlak loh tur an ti bawk a ni. Tin Sialngen lam hian run an tum hi an hriat ve loh avangin lungmuang takin an rawn pan ngei an ring a. Chu tak chu Sazakham kawng chho lai lo beih chu an tum dan a ni. Tluang taka ro an rel zawh chuan Lal duhsakna zu te dawt tlangin Zawlbuk lama an rorel ngaichang tlangval te chin hrilh tur leh fuih phur tura inbuatsaihna kalpui tur chuan Lal in chu an chhuahsan ta a. Vangpui zing ni chhuak chu a tang et awt hle mai. Sialngen ho lo thawh chhuah hun tur tak an hriat loh avangin ni chhuah hlim atang chuan ral do tur ho chu An thuam famkim nen, chawfun nen, Lalmualah an chhuak khaw mup mup a. Lalpa Laltawnphunga pawh a upa ho remti lo chung chungin ral dona a kal ve a tum tlat avangin Thangchhuah diar leh tawlh loh puan nen rawn inbelin fungki pahnih a kawkalh tapin a silai bang laia a kham chu la chhuakin luhka lerah chuan a rawn ding chhuak chhek chhek mai a. Tlangval ho chuan zah takin kut bengin an lo lawm a, an au dur dur mai. Lalpa chuan kut pharin, Vawiinah hian mipa te kan pian chhan, nu nau tar chak lo zawk te veng him a, mahni khua hmelma laka chhan him turin ral kan hmachhawn dawn a ni a. Enge kan chungah thleng dawn kan hre lova, thihna emaw ram tui lei lo a awm a, Kut ke channa emaw pawh kan tawng thei. Ka khua leh tui te, he thil hmachhawn tur hian tumah ka ti lui dawn lo cheu a. Chuvangin, a huna zam leh hlau a awm leh tur te chu tunah hian lo inthiar fihlim rawh u le. Mipa chuan a tul chuan dam rei kan tum vak tur a ni lo. Thih leh ruam khatah, dam leh tlang khatah Ka hnung zui ngam tur zawng te hma lamah hian rawn pen chhuak rawh u le, an tih chu hma lam panin an inhawr tup tup mai a, Lalmual chu a khu mup mup mai a. Lalpa bawk chuan, Ka pasal tha leh tlangval huaisen te u, khua leh tui tana nunna chan huama in inpekna hi a va ropui em? Heti a nih chuan tu khua mah hian min hneh ngai lo vang. Tam leh tlem hi chakna leh chak lohna a ni lo va. Chakna chu rilru leh thinlung lamah a ni zawk. Khaile, kan khaw ral muanna leh inlungrualna thika min nuai bo tumtu sial ngen ho chu kan huaisenna leh chakna i va hmuh tir ang aw nia. Tiin silai kap puak dur chung chuan mual zawlah chuan a rawn zuang thla a. Thihna kawr ruam pan tur chuan zamna leh ṭihna reng nei lo chuan saza kham lam pan tur chuan an haw haw liam ta ruih ruih mai a. Hmelma chinchang lo ngaichanga lo en thi thlai tura an tirh Chalkunga, Dengvunga leh Nikola te erawh leilung lan tan tir atang khan Sialngen ho dan an tumna Sazakham lam panin an chhuak daih tawh thung a ni. Sialngen lam pawh zing kar atangin Lalmualah chhuak khawmin Lalpa leh Pasaltha te chuan fuihna thu an sawi loh loh bawk a. Khawlian zawk leh a lununga tam zawk an ni bawk a, an phurin an titi pawh a hraw hraih mai. Hlo leh zama hnekin an zuam lutukna chuan phurna pein an za et et tawh a ni. An pasaltha chhuanvawr Thangchhinga, Kawlluta leh an buan chak pasaltha Chunglura ten an ho thung a. An pasaltha hmingthang ve tak Lalmakpa Hreuthanga hovin Pavalai rualmi 30 velin khua an lo veng thung dawn a ni. Lalpa Lalmangthanga chuan Ralula apiang te chawimawina pek tiamin an salman pawh an duh duh a ti thei turin a mantute thuneihna a pe bawk a. Vangpui Lal Laltawnphunga a nung chunga rawn hawn thei apiang a senu fa pek a tiam bawk avang chuan thei ber nih tumna nen phur tak chuan Vangpui khua meivap a chantir tur chuan Kawt chhuah lam an pan ta hum hum a. He thawnthu hi chhunzawm zel tur a ni a, rokhawlhna lian tham a awm a nih loh chuan chawhnu lam dar khatah kan lo chang thin dawn nia.